ole vokniak zon thlani som pasari nilai ni ani a tunlai chu putrama chanchinin ngai venna hlo thara thil thleng chhuina le a hun laia thil thleng thar an hriat chhuate an chui chho dan te a ngaihnawm chho viau mai Trumpa tha tuma beina chu Iran nen te soizom ani a tuntrum chu helam hi kan ngai thlale anga a ngaihnawm viau mai thei ani khatia Crooks kan Trumpa ka hnu khan FBI le investigator te chuan hnuchhuina le thil thleng chungchanga hriat bel tumin hma an langa la mi hrang za chuang interview an nei hnuah te he tual tha tumna atel nia an ngai mi tam tak zona an zot to a tual tha tum tu in le car te an dapa a cell phone te enin FBI investigator te chuan thil then khat an hmuchhuak ti an soi Pennsylvania a cheng kum som ni mi Crooks an president hlui tha atum chan chu hriat fia tumin hriat chhua tumin ma an lamuk mup mai President hlui Donald Trump nun na lak tumna a chumi ti tura ma alak thei chan security hlo cham na anga ngai ani chhun zom zel boka Pennsylvania police te chuan silai keng tu hian rally stage atanga fit zali vela hla a inchunga tanga Trump ka hlum tuma abeina khan mo phurna an nei lo ni in anin soya kan hriat to ngen drama beng ding lam ma fuwa abulami pakhat silai muden wangin athia midang pahni an hliam bokani kha State Police te chuan thu chua siamin Secret Service nena hian resource zong mo phurna zong an pe ni in anin soya Butler Township Pennsylvania campaign rally nei na hmun chung lam ven himna tura pui turin sipai som thuma tanga somli vel State Police te chuan FBI nena an ditela ma se amo phur tu an ni lo ni in anin soya building le bungrua ven himna pon lam security perimeter pon lama mi security perimeter pon lama mi thatum tu hian silaya met puak ani kha ABC News in exclusive interview anaya US Secret Service Director Kimberly Chidl chuan tual chung police te chu building chunga an omti anem ngeta chuti lai chuan silai met puak tu chu in chunga Trumpa ka lai khana ombokani Chidl chuan chu building chu ven him na thok turin tual chung thu nei tu te chu ti an ni thu a soi thung hetiang thil thleng bi ka hian mi pui om na chung chu kan targeta Secret Service hian inner perimeter ayan call thin ti ka soi du boka chumi hnuah chuan kan local counterpart tual chung lam thu nei tu kan tho pui te hne na tangin pon lam perimeter tan tran puina kan dil ani ti in Chidl chuan a soya a soyom zia chu rally nei na kha bial chung building le tual zol engkim him na kha Secret Service kutania mi pui om na pon lam kha chu State Police tamo phurna ani ti in FBI director chuan a soi investigation nei chhun zom zelani rualin FBI chui chian na kai hruai tu agency le Department of Homeland Security official te chuan tholenit lai khan follow on emo retaliatory emo beina dang ron thleng le theiani thu vau khan an ti chuaka agency pani te hian joint bulletin a he tha tumna chan let na tan hian DVE emo actor dang emo thren khat chuan tharum thona manga boina siam chhun zom te phubalak na emo kalpui an tum mai thei ti ngai dan om chu nual suat thei ngot ani lo thu an soya misual nia soi Thomas Matthew Crooks man cell phone an man sak chu Quantico Virginia thonania FBI technician te chuan a chhunga thil om te chuan hmuthei ni in official te chuan an soi investigator te chuan FBI laboratory a phone an zir chian na hian engwangin nge Trumpa nun na lak du khopa ralia khatianga a chet na chan enge inzom na midang ne na nei Trump tha atum na chan enge ti te cell phone a khan hriat chhuat thei ani angem anen chiang me kani hei hi chui chian na ata na thil poimo takani don ani mase investigator te chuan kha ralia mi pakhat thi na le midang pani ten hliam an turna Crooks silaya me pu chan zon chua an tuma wangin device chunga thilom te chuan zir chiang tran mek ni in FBI official te chuan an soi FBI official te chuan in rin ni a Butler Township a campaign event naya khalai hmuna tanga mel somnga pathum vela hla
Bethel Park, Pennsylvania Crooks lir thei le chen na in an dap chu zo felony thu an soi boka FBI le Department of Homeland Security bulletin in atarlan danin Crooks a kar chhunga hian improvised explosive device IED pahnih an hmu chhuah thu an soya pakhat chu a chen na ina hmu ani bok bulletin a chuan thla engemaw zat kal ta chhung khan Crooks hian package engemaw zat a donga then khat chu thil hlo om thei anga chin chhia ani hei hi a shipping history and fiana atanga alan dan ani anti tin bulletin a chuan Crooks an ka hlum ni khan Crooks hian Bethel Park, Pennsylvania asilai dor pakhata rally nei na tura kalma in silai mu round somnga alei tian tar lang boka bulletin hian engdor nge a soi tarlan ani lo Crooks asilai man hi ama ta ni lovin an soya apa silai AR-15 style rifle a ho sak ni in an soi ABC News chuan Crooks an ka hlum ni khan Crooks hian apa hena shooting range sakal adu thu a hrila apa AR-15 style rifle chu a ho theile theilowa zot ti an hrechuak ni in thil hrechiang tu chuan a soya apa hian Crooks si semi automatic silai manga target shooting kal a phal sak thin tho wangin engineer rifle man le a phal sak le khan engma rin helna chang hrelo ni in kan source chuan a tar lang bok investigator te chuan Crooks hian thah tumna hian apa rifle hi amang ni in an soya thudon na chuan tun hnaya Crooks hian online in ral thuam alei ti an soi boka chu baka mimal hne na tang po in alei bok ni in an soi dan keng ko tu te chuan Pittsburgh area tual chung silai dor rang a po Crooks ral thuam lei dan chung changa thu zo fia le hriat bel tumin ma an la a in store in alaya online pona cha ni in an soi chu dor zinga chuan Crooks a chen na in a tanga mel khat vel zeta hla Bethel Park a Allegheny Armed and Gun Works portal Allegheny Arms chuan ABC News ne na thu chhuah siamin kan khotlang ta na mo phurna nei kan ni awangin kong engkima dan keng ko tu te tho pui hi kan chan vo ani anti President Trump tha ani lo wangin lom thu kan soya he thil rap thlak tak tuar tu zong te chunga hian kan thinlung le tong traina kan hlan ani investigation kalpui mek le atuar tu te zana awang hian thudang kan soi to don lo ani anti FBI investigator te chuan rally a thil thleng chungchang Trump tha tumna chan le tungai inrol ti hriat tumin na na thok mupa chutiang chuan malak na kalpui zelin event a tel tele thu hretu dangte interview za velan nei to ni in bureau official te chuan thu chhuah an siam FBI thu chhuah dana chuan FBI hian digital media tips zatam takan dong to a chung zinga chuan a hmuna thalak le video lak te po atel tips lo lut tur te po kan en fia chhun zom zelani anti hemi omzia hi FBI te hnuchhuina pui turin a hmuna thil thleng thalak dang lam deute FBI ho hna mi puiten an thon rui maya mi puiten hnuchhui tu te an thlop thathin hle ti hei hi an atilangani President hlui tha tumna chungchang a federal investigation a hian Trump tha tum tu nia ngai hian tha atum chan tak hriat chhuah alani lova midang te puina dong em thurual puyana yem ti chu an ngai poimo ber pakhatani cholni zan khan Oval Office atanga rampum ma athu a soina President Joe Biden chuan engthilin nge Misual Crooks ti a hriat chu Trump an na lak tu ma hetiang khophian ma alak chan chhun en lai le ngalin Biden chuan athil tum angai dan le athurual pui ane yem ti lam kan hrelova tran pui tu le thlop na engemaw khoya tengin nge adon ti te midang nen in biak pona ane yem kan hrelo ti in asoya ka soyang hian dan kengko tu te chuan chutiang zona te chuan chui me kani ati kan hriat to ang khan Trump hian in rin ni chanu khan outdoor ali a thu a soya athu soya tanga reivak lo minute som vela liam hnuwa silai manga beina atok khania khovelin an thlir thupani he hmuna kumsom ngami Corey comparator tual chung volunteer firefighter na thok chu silai ka na atanga achung te hum him atum wangin na thia he tu hi Pennsylvania Governor George Shapiro chuan soin George Shapiro chuan comparator hi hero ni in a soi
he thil thlengah hian rally a tel dang pahnih na takin an hliam boka Pennsylvania State Police te chuan kumsom nga pasari mi David Dutch te New Kensington Pennsylvania a cheng te kumsom sari pali mi James Copenhaver Moon Township Pennsylvania a cheng te an ni Dutch le Copenhaver te chu din hun thalo taka an ding mek bok FBI hian silai met puak tu thil ti chan hian la hre chuak lawa mase a chet ma a thil thlen dan te thilom dan hriat chian tumin man la mek zel evidence kan khol khomin kan enfia mek zela mi za chuang interview kan nei pui towa thil tul thil poimo zong zong kan ti mek zela ni ti in bureau thu chua chuan a soi Misualin Trump akana building hi security perimeter pon lam ni ma se Trump thu soina podium atanga fit zali aya hlalo ni in official te chuan an soya investigator te chuan Crooks hian he thil thlen ma hian engtin nge in chunga alon thei a chet vel dan te po an chuinon le mek ani silai me pu ani malok hian mi puizinga mutu te chuan Secret Service agent te hna silai keng misual hi an ko mua Butler Township Police Officer pakhat chu misual omna in chunga alon chawa misual pa hian officer chu silai na lotina bei alo tuma heiwang hian officer hi anung tol le ta ni in Butler County Sheriff Michael T. Spalls chuan ABC News a hrila anin ma chhon thu hi dan keng ko tu dang te a hriat tir ngal bok ni in a soi officer in ati buai hnu in chunga tanga officer a chuk hnu hian hepa hian Trump lam hoin silaya met puak ta ngala GOP presidential nominee nia ngai to Trump chu Jumbotron lam en tura a hoi chho zeulai alu alo thlek son hlek lai alo ni kher khera chiang tak maya headshot wanga thal ngal top tur Trump chu a him pha ta ni kha silai keng tu hi rally che vel in chunga Secret Service counter sniper pali ding zinga pakhatina ka phlum ve ngalani FBI hian silai me pu chungchang chui na hi an kai hruai FBI Director Christopher Wray chuan Trump tha tumna hi democracy kalphung beina ani ti na soi US Secretary of Homeland Security Alejandro Mayorkas chuan tholeni khan ABC News nena Good Morning America programa Trump tha tum tu kumsom hi mi silai keng tu hian Trump aka tumlai hian line of sight chiang taka nei man lo ni in a soi thunga aum zia chu du thu samin Trump kha tin zon man lo ni in a soi ve thunga ma se thil thlen dan en kha chuan akap dik thokhat viau ti a chiang hleya Trump a thlek son hleka wang khan Trump kha a him mai chawani chutiang ni lo seng chuan a bek ding lama a ver nge yang Biden chuan independent investigation kalpuyani thu apuanga Thomas Matthew Crooks ti a hriat Trump a omna stage atanga fit zali vela hla agriculture building chunglama alon chho theina chan chu an hriat chak berle tuna hriat chhuat tuma an chui mek zinga mi pakhatani Mayor Cass chuan Department of Homeland Security pona independently body nei apoimo thu soin investigative process diktak le thutluk na siam te chu sarkar le American mi puiten an ringam don ni na soya independent review thil mu chua le rot na chungchang te chulang tlang taka kalpui an tum don thu soi Biden hian Trump tha tumani hnuwa independent investigation nei atiama Biden chuan independent investigation results chu mi pui hriata puan chua ani tur thu soi bok buaina lo chuak thei beina lo thleng thut thei hi kan thlir reng tur ania president hlui hi beitumna hnuaya om fo towa thil danglam beitumna angalang zong zong hi kan ngai poimo veka a thu langin security adjustment kan siam thin president hlui tan security ti changtlun kan naya zun thla atang khan security measures dang dil na kan siam bokani ti in US Homeland Security Secretary chuan a soi Biden hian Secret Service chu Milwaukee Republican National Convention nei tura ven himna ruwa manna siam te enfia turin a hriat tir boka kan puan to khan RNC Republican National Convention khan nei to nia security po tai thle ani kha Pittsburgh field office havin FBI investigator te chuan Pittsburgh khopui pon lama Bethel Park ka khru ka chen na in chuan dapa Butler silai me puana atanga naite ya
silai met puak tu lir thei te po dap ni in FBI te chuan an soibok Trump thah tumna Iran a enrolem ni intelligence kan nei US chuan Trump thah tumna le Iran hian inzomna anei ni in an soya President Louis Donald Trump thah tum chungchanga mi hring lama tangin intelligence an dong ni in CNN chuan na soya Secret Service te chu a che vela ven himna ti chakna turin hriat tir an ni bok Inrinia Pennsylvania ralia Trump thah tum tu Thomas Matthew Crooks chu he Iran ruam man na nen hian inzomna an neyam ti US chuan chiang takin an soilo thung US official pani chuan Associated Press nena US Secret Service le Trump campaigner te chu Iran lo omzia hriat tir an ni thu an soya hei wang hian resource le assets po dan pa ngai a in an hmangna sa hle a mase a topa chuan inrin ni beina kha athleng ta thawani National Security Council thupuang tu Adriana Watson chuan ralia silai keng tu hian pui tu emo midang in rolna omem ti te ramdang emo ram chunga emo tho puya nei ti hria tala ni lo thu a soi Trump campaign hi wei tam tak vo khana lo ni to a in chunga rali nei chu a tha zo kang a chan chu tual zol langsar taka rali nei ani chuan thil lo om tam zo ka om thei ni in CNN chuan a soya mase tun hnai thleng khan hetianga film khur tura thu pek le vau khan na hi ti chuareng ni in a pop lai alo lo om ti a chiang hle ani Secret Service thupuang tu Anthony Google mi chuan CNN hna tun hnaya agency hian President Louis security detaila ven himna khau zokin an kalpui thu a soi dan keng ko tu te chuan Iran in President Louis ti chia ta tum thei dan tur chu hun rei tak chung an lo ngai ven to ni in an soya tun naya intelligence te chuan lo om ron thleng theia zual zel ni in an soi hemi ani awang hian malak na po khau zokin an kalpuya chutiang ni ma se mi puiterin phak bak ruam man lok na chu thil om thei ani tho mai a hun lai khan Trump hian Israel thawang na takina ho thina America la ka helte zui khan ma ala chak hle boka kumsang ni som ni a Trump thu pe ka US air strike wanga Islamic Revolutionary Guard Corps Quds Force ho tu khasem Soleimani thi na kha Iran hian phubalak atiama a hun chu engpo ni se hei wang hian Trump le administration member te tha tumna malak na hi Iran hian a cholsan lo ni in an soibok Iran in an poi khoi tu nia an pu le an general khasam Soleimani thi na mo phur ber tu nia an ngai Donald Trump chunga phubalak na le Donald Trump mai ba ka atim te la ka phubalak na chukal pui Iran hian atum reng ni in intelligence te chuan an soibok hei hi ram le ram ven himna chungchang kan ngai pui mo ber ni in kan ngai ti in National Security Council thupuang tu Adriana Watson chuan a soi United Nations sa Iran Permanent Mission chuan Trump bai atum nia soi report chuan niala thil dik lo le thil thalo takatia ma se mi sual chu court of law a thu boi siam sak le reman ngai ti in Iran chuan a soi UN a Iran palai chuan rawlh na dik ma a hruai theina tur le dan anga malak thei kan du ani ti in an soi Trump administration a high level official hlui dang te po Soleimani tha ani awang khan khami hnu khan ven himna an dong boka Biden administration hian thu neina an chana tang khan Iranin Trump cabinet thin ho nun na atana hlo om ati don ya intelligence atanga thu an dona wangin Trump president laya a secretary of state Louis Mike Pompeo te top Iran aide Brian Hook te chu 24/7 in ven himna an pe ani State Department hian ven himna ati top sak hun ber chu zu ni somni pakhat khan ania hei hi AP News in congressional notification an hmuda nain an tarlan ania kumsang ni somni pani Mars thla thleng khan State Department chuan Mike Pompeo le Hook te hi darkar somni pali chung ven himna pek na tur hian $1 makta duai ni chuang an pe thina ma se agency chuan Congress a sum sen sozat hi an report to lova an kalpui to lo ni in an soi Trump hun laya US defense official te ven himna dong chun zom zel te zinga hian chuti laya defense secretary Mark Esper te Army General Pension to Joint Chief of Staff Chairman lo ni to Mark Milley te Marine General Pension to Frank McKenzie chuti laya US Central Command ho tu te
Iran General Soleimani thah na operation kai hruai tu te po antel ahun lai khan Trump kha achena abik takin Iran laka ma po ala chak renga US President tenan aw hla pakhat Israel khopuyata na Jerusalem official apuan sakti te chu ati hloting thayom chhun chu Trump kha nia Israel chiat na tur hel pol tam tak thurwal pui tu le sum le ral thuam pe tu Iran chu Trump kha na dim lo hle mai Iran Quds Force IRGC ho chu helpola puanga an General Qasem Soleimani chu Trump thu pekin drone mangin Baghdad bayan nia an kap dar veka azung buna tangin an hrechuak ta ramani Iran khan US laka phubala ka tiama Persian Gulf US aircraft carrier leman siama chu ral thuam mangin ne so takin an kap cherup mai US an beidan tur rehearsal anga soin US an room thaina sa mase ama mai chuan Iran hian direct in US hi abei ngam lawani bera a helpol khoi te mangin Iran chuan chetla in Middle East US mun ma te chuan bei fowani direct in US thian tha Israel chu abei ngam lok lawa amaira chu Syria IRGC officer tam tak thina Israel chu Iran chuan a puta tawang khan khame nu reivak lova khan missile drone tam tham takin direct in Iran khan Israel beita ni kha country takin Israel le atran rol pui te chuan heng missile drone te hian lo kap thladu vekani hetiang ani taka chuan Trump tha tumna po hian Iran hi anin rol thei ti chu US ngai dana ni mek bok ole khati chin kha tu na ta na kan ngai thlak thei chu ni le ta phot chela video dat le khovel thu thar ngainom le beng var thlak zok te kan ngai chang le vek don nia